Hello. Ha? Aw, Mafaka bulah pawisa in mamawh thu in sawi a. In account number te rawn sawi ti che u, min lo sms tawh u, lo thawn tir ang. Ani bula ka sawi a tawk alawm, i bula enge ka sawi ve kher angaihna, kan kan pa Ani bula ka bulah sawi a sawi tawk mawla, alawm. aw in pa bula i sawi a thawn dawn chuang hlei nen che, keimah lam hlawh la chu, ka pe ang che, ka bula i sawi duh loh chuan ka Nang pe chu chuang enge lo i ang che. nia? A nupui ka nih hi. E, engtika engte a nupui a nupui a? Aw, a nupui ka nih hi. A nu leh pa te unau te dawt i sawi tir zawng zawng hi kan man chhuak leh vek tawh. E, a ni maw? I chhe thiam lo em ei? Keimah lo chu a nupui dang ka hre ve lo e a. E, i hriat loh chuan a tawk a nih chu, a thih hun ei hre mai ang. E, a ni maw? A thih hun ei hre mai ang. Aw, a nih tak chu a. Chutah chuan tinge rokhawm tu tur i hre mai dawn alawm. Aw. Lo nih tak chu a. Chutiang a intin tih vak a ngai lova, i mamawh nih chuan tha deuhin min lo hrilh rawh, ka pe ang che. Umm, nangmah bula ka sawina tur pakhat mah a awm lo. E, a ni maw? In pa bula i sawi a lo thawn che em? Umm, kan pa bula ka sawi. Aw, a thawn che An em? pa bula ka sawi a, an pu te bula ka sawi a, a tawh. Aw, an pu bulah pawh a thawn la, a thawn che em? Ka lo en ang. Umm, lo en rawh. I che em mai, kei chu min khel duh suh, i che lutuk. Chuvang chuan min khel duh suh. Teh leh teh leh lenah khan thu a awm lo. Kawta i lo neih ve na lehkha zawng zawng ka hap lawng a ut chu thil tir hian e kan kal nasa tawh chuvang chuan e ka tiang puitling lo kha engah mah kan ngai lo tih hi hria ang che kan chapo lutuk chuvang chuan engah mah ngai tur nia nileng kan ni lo i pa nih zawng zawng sawm khawm khan Spring Court ah High Court ah Spring Court ah kal rawh ka rawn vawt ta zel ang che thudik chu lal zel ang lo en rawh. High Court pawh ka sawi lo e ai. Lo ti zel rawh. Ka Lo pasal ti chu zel rawh. ka pasal chu vawi zakhat mutpui I pawn pasal ila hian a a duh pa tak tak kha chu ni vawi chuan sang a ti khat ni a. nei pawn ila ka pasal A chu pa ka kha pasal duh ni lo. reng I laka alawm. i laka i pa te kha duh lo a pe vek dawn che. A fa Dawt te ah pawh alawm. pawh ni se pe vek Ka dawn fa che lo te en ni lo rawh. a a fa te alawm. Aw. A unau te dawt i sawi tir a nu leh pa pawh dawt i sawi Eh tir ka a. Ka sawi nu tir a leh ruat tir an lo rawn chu phone a. a awm vek Ka nu alawm in a rawn hetah. phone bawk a. Eng nge Aw. ni? Engtin nge Enge ni rawn dawt phone sawi sawi sia? hi a tangkai na, dawt in chak nan he ngai lo. Dawt, Emaw ni dawt chuan pakhat Padamin ka mah ka bulah rawn sawi sawi lo. rawh ka che daih ang che. E dawt Dawt i sawi pakhat hnem mah ka lutuk, sawi lo, dawt dawt i pakhat sawi mah ka hnem sawi lutuk lo. chuvang chuan e. Nangmah chauh kha nih kha dawt Nanga sawi, rilru dawt an en sawi a. duh vanga an lo bia che ni chuan chu kan bia rawh se a tawpah chuan kan ti lo an ti leh tho ang. Nang aiin an fapa hi an thlang zawk ang tih ka ring rawh. Ani Hre tak rawh, chu a. an fapa hi an san ang tih hi hlau rawh. An san dawn lo. Dawt sawi a, dawt sawi a mi pasal te lak sak a, mi pasal te bum kual a, mi pasal te lei sak, chu chak mihring chu a, eng ang mihring nge i nih a? Maw? Maw? I van rak tlak em em ve a, enkawl in ngaihtuah deuh rawh aw. Aw, mi ai ni. Mi mi tin te chu aw mi ai ni lo mi tin te chu ni la mi pasal te i lak sak tawp na. Kan chu ni se maw ka nei lovang mahse maw ka thui hmasak phawt lo chuan ka nei lovang ka thui ka thui tawh chu mi hnuah ka nei a biak inah kan inti thui vek engkim kan ti mai ni chuvang chuan nia nileng ka ni lo tih hi hria la i pa ten mamawh an nei chuan min hrilh rawh ka pe ang che misual ka ni lo. Chumi hnuah chuan Anthony hi misual a lo ni lo reng reng, ka pasal a dik lo a ni ila ti ang. I pasal hi duhin tak tak mahla a duh chuang lo che. Nangni vawksarep zuar number nei lo vanga i phone number in pek avanga ka thian intawm mai mai kha nupuiah a chhiar dawn lo che. Hre rawh, mipa chu zu an run chuan Fees chakna te pawh an lo nei ang, a lo chet sual pui te a nei tak tak lo ang che hre rawh. A pa te pawh i han pan tir a tiraw, i han lak tir a tiraw, in kut pui te in duh a tiraw. A pa te pawh i han pui tir a tiraw, in kut pui te i duh a tiraw. In kut pui turin ka pasal hi i pum i pui kher a tiraw. Chuan ka pasal in a pa te hnenah han pe tiraw, an in kut pui pui chuang lo ang che. Hre rawh, i tawng zawng zawng hi record ah hian ka nei vek tih hi hria la, phone pakhat chauh hi ka nei lo tawh tih pawh hria la, nia nileng hi ka ni lo tih pawh hria ang che. Chuvang chuan engah mah ngai lo che, in hi chu hian SMS min han phone suh ka chhiar thiam vek tih hi hria ang che, lehkha hi thiam te ka zir lo, nang mi kut hnathawk chu thaw huma ei zawng kha engah mah ka ngai lo chauh tih hi hria ang che. Aw. मेरा हस्बैंड के पास में मेरा तकलीफ और मेरा सब मालूम है इस इसलिए उसका पास में बोला आपका पास में क्यों बोलने का जरूरत नहीं है आपको है मालूम नहीं है I mittui tla kha i thar anga leh ami kha i rut leh thei tawh lovang lo en rawh. En ang che. I fate kha kan duh lo, ka pasal in a duh lo. En rawh.